2026 nilai ni a ni a, tunah hian Vangchhia kan awm mek a ni. Vangchhia atanga kilometer khat pawh tling lo ah hian Zofate Thangtlak Gate Vangchhia Mizoram tih a lo awm a gate a chhungah sawn kan hriat lar em em kawtchhuah ropui kha a awm bawk a chungte chu kan han thlir lawk dawn a ni sawi angin Mizoram Tourism Department te an tang em em mai a vawiinah pawhin helai hmunah hian community based tourism eh atanga story telling programme at Vangchhia hei hi ih a chanchin sawina hemi Vangchhia kawtchhuah ropui leh ralven buk ralven puk tih ang chi vel hetiang te pawh a sawi fiahna te an nei dawn a hei kal pawh an awm tan a tunah hian kan lut zawk dawn a ni a gate a main gate chu a ni ta a helaiah hian ka pi leh ka pu ten ei tur an lo zuar a hei hi Zofate Thangtlak gate Vangchhia Mizoram hi. March ni 26 2015 khan Mizoram Chief Minister Chawlta Pu Lalthanhawla'n a lo hawng daih tawh a ni. Tichuan helaiah hian Zofate thlang tlak dan tih granite in a lo intar a, eh Mizo tawng leh English leh Hindi in a inziak a, Kawlphai atanga Kawlphai atangin tun tuna Mualbem khaw hnuai Runlui Daidul ah kaiin Intact Mizoram Chapter in Pi Pute Lamlian an tih tak zawh zelin Tiau kama chikhur tlan paih tlan phaiin Kawtchhuah ropui Mizoram hi an lo lut ta a ni an ti a ni. Intact lampang te hi Mizo hmun hlui leh thil humhalh a chhuitu an ni a, an ra an tangkai viau a ni. Tichuan helaiah hian ralven puk ih eh pi pute ralvenna hmunpui laifei chawia ralvenna kan hnam rohlu hi humhalh tlat a ni an ti a, pi pu sulhnu humhalh tupawl vangchhia ten eh sign board an lo siam a. Tichuan helaiah hian umm ang ah hemi chhak lam ang chiah tho khan kan hnam rohlu pi pu te sulhnu hi ti chhiat leh tih hmelhem phal a ni lo humhalh tlat a ni pi pu sulhnu hnam tinlung lai kuaitu pi pu sulhnu humhalh tu pawl vangchhia ten signboard an lo siam leh a ni aw tunah hian. Umm kawtchhuah ropui chu kan kal chin dawn a hei ka pu te pahnihin tlawmngai tak maiin min han hruai a ka fak hle mai a an ni kum upa lam chinchang lo hre tawh a lo ni a tichuan ka pu hian eh tuaisial an buan hlumna hmun a tia ni helai thlan lung awmna vel hi ni em le aw helai kual zawl lai vel hi Liando a nau tuaisial a. Mizo thawnthu ah chuan lar em em mai an buan hlumna hmun kha a lo ni a hei tunah hian helai bawr velah hian hei lung te chu kan han hmu ta awmze nei takin umm mak kan ti em em leh Mizo leh ehh Mizo pi pu te sulhnu lung heti hian lo kher chuk mai a enge awmzia tak hriat thiam a har a helai kan la zawk ang a nakinah hei kan kal zel ang a ka pu te nen hian hei helai thlan lung pawh hi mak khawp mai a hei. Umm mihring a bung tawh pawh a ni maithei bung lo maithei bawk a en chiang ula lai te inkher kuah ti hian naupang inkai deuh te pawn ang hei pakhat pahnih pathum pali panga paruk pasarih pariat pakua nu ho va nge pa ho zawk ka hrethiam chiah lo hetiang te kha a lo awm a e an sal kaih a ni awm chu maw umm kan. An sal kaih te Mizo ina an sal kaih te ni maw tihna aw. Tunlai tawng chuan an sal man mi te. Tichuan heng hi hei an sakah sazuk tih lem te maw an lo ni ta a. Tichuan khawi lai lai hian emaw chuan eh Aw. Enge ramsial tih lem te a awm a heng hian awmzia a nei thlap mai a. Mihring lem pasal tha lem ni awm tak a nia. Umm amaherawh chu ka ngaih pawimawh em em pakhat a chu nakin zelah pawh tourism tourism department te pawhin an la enkawl zel ang a arsi ek kai hian a ti fiah lo deuh tlat mai a ih rawng han hnawih chi ni si lo a Khawi an phal bawk si a originality hi a hlu em em bawk si a engpawh ni se duangin a fiah tawk lo khu tuna kan hmuh lai te pawh hei. Sazuk sak ki hreu ang chi te pawh hi tian a awm nawk mai a ni. Hetiang hi a ni a, hei helaiah te pawh hian hei eng emawni mihring nak ruh ni awm tak te pawh ka hmu. Sazuk a kap hnem awm hle mai. Sazuk a tam khawp mai lah hian tiraw. Hei hei pawh engzat ka hmu pakhat pathum pali panga. Heti mai hi chuan hmuh thiam a har hle mai a, sazuk hre lo tan phei chuan hriat a har khawp mai. Engpawh ni se kan kal zel ang hei. Ka pu te an lo fel khawp mai a min han hruai a e a sir bangah pawh hian hei an lo ziak vek mai eng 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 emaw ni chu ni aw laiking lampang te pawh ang ka ti then hi chu ka hre fiah thiam chiah lo aw pa te kina bawm a engpawh ni sela a tha. Viau mai an humhalh tha a umm helaiah hian sawi ang khan ehh main gate ah kan lut a lungphun a lo awm tlar tur mai a mi hrang hrang an sal kaih an ti a ka pu te ho hi chuan pasal tha ni ngei tur a ni a fei a keng a umm khing te khi ramsa chi hrang hrang te khian a awm bawk a marawh chu pa ek te an bawm chho a arsi ek te pawh kai ve deuh tan niin ka hria hei tih hian thlang lamah ni se helai hi ti hian lo intar lo intlar thap mai lung hi mihring lem ni awm tak tak tih hian aw hei heng te lai chu lang fiah deuh ta a umm se se a sial ang chi te tin hreipui te pawh ka hmu chungah khian chem ang deuh te aw hei helaiah pawh mihring lem an lo ker ve a nih hi helai hi kawtchhuah ropui vang chhia lar em em kha a ni a mawi danglam khawp mai kan pi pu te sawl hnu ngei han tak an fan chuan kan pi pu te hi hmanrua chu nei se nei tha sela craft lamah pawh an lo duai dawn lo hle mai tih rilru a lang ve tho mai an lung hman te a tha tawk lo fo a marawh chuan lung hmuh remchan ang angah hian ti hian awmze nei takin an sul hnu te min rawn la hnutchhiah min lo la hnutchhiah a nih hi helai te pawh. Tihian pasal tha in fei a keng a tichuan a hmanraw dang ho chu ka hre tawh lo va sal an kaih sal lem mihring te reuh te naupang lem ni awm taka hi hian a awm a tin sial kan tih ang chi te pawh a tam em em bawk a ni en phei zel ang aw tiang deuh kha hei. Pasal tha te helaiah chiah hian eng nge vangchhia ah hian pipu te thlang tla hmasa te kha an tla anih ngei te pawh ka ring a a history ka lo la chhiar chiang chiah lo a amaherawhchu vawiina takin kan hmu a kan chhiar chiang leh deuh hlek ang a eng chiang eng tiang chiahin nge vangchhia hi an luh dan te engtik kum ang nge thlang an tlak a tih te rilruah ngaihtuahna lut. Nasa khawp mai umm ti hian mawlh an kal zel ang e tikhuan thlang khu chu fencing an siam tawh a umm helai vel hi an pi pu te sul hnu pawimawh tak tourism department in a alo enkawl chhuak tak hma lo lak tak na hmun kha a ni a hei hi kan din a dinhmun chu a ni e lung a tam lungphun hrang hrang thil ziak chi hrang hrang hi khuazin ten an tlawh duh hle a ni vawiin thleng pawhin tam tak khuazin tam takin an tlawh a ni. Thil sawi ang khan vawiinah hian hemi a lo chhuah dan te pawh kan ngaithla dawn a ah a phur awm tawh khawp mai. Engkhan lai hi saw lai saw kan luhna lampang kha a ni a helai hi kawtchhuah ropui pipu te sulhnu hmun pawimawh tak mai. Thil kher hrang hrang a lung lunga thil kher hrang hrang an tarlanna hmun chu a ni a tourism department niin vawiin hian hemi chungchangah te hre zawk te rawn zauhin programme an buatsaih dawn a ni a tunah hian hei ka pu te nen hian ral ven puk an tih lampang panin kan han chho ve leh dawn a ni. Awle, ngaw thelh nuam em em mai a, uluk taka enkawl tih a chiang ai laiah te pawh han thut hahchawlhna tur an lo siam a. Chuan helai tlang chung zawl kha kan thleng ta a, kan phei zel dawn a sawlai velah sawn ral ven puk chu awm a nih hmel a, kan en chhin leh dawn a ni. Sawi angin khawchhak lampang. Kan hriat hei entir nan Vangchhia tih te Vaphai tih te Farkawn kan tih te Mizo pi pu te sulhnu tam tak hi an lo nei nasa hle mai a chuvangin khualzin te pawh a hip reng a ni Thasiama sano neihna te pawh min an tlawh nasa a Fiara tui te pawh. Min an tlawh nasa em em a lam sial puk tih ang chi te pawh helaiah hian Mizo heritage Mizo pi pu te sul hnu pawimawh em em mai kawtchhuah ropui kha a lo awm a ni a Vangchhia khua hian an lo nei a chanchin tam tak a nei a amaherawh chu nakinah kan ngaithla turah te pawh ngai ila hei laiah hian. Eh kan thleng phei tep a ni ral ven pu kan tih chu tichuan khu lam khu eng khua nge le ka pu le leilet kan zoom lawk ang e aw khu lai lo lang khu Burma leilet a ni a aw aw a karah tiau a kal a nih chu chhak lampang eh aw Mizoram a ni a helam hi Phaibawk. Khulai lo lang gu lehlam pang khi aw Burma ram a ni tawh a ni. Nuam heuh heuh hle mai zo thlifim a thaw heuh heuh mai a. Ka pu te hian hei tlawmngaih chhum in kalpui a helai chanchin hi ka hriat a la tam si lo va engpawh ni se An fel em em mai a ni. Zo thli fim thaw heuh heuh khawlung karah kan han dawng te chu hahdam sawng sawng mai a ni. Ni helaiah chuan khawlum a awm lo hrim hrim an ti a ni. Thli thaw heuh heuh reng mai a ni. Awle sawi tak ang khan helai kan hmuh lai hi ral ven puk chu a ni a. Sorry Vangchhe ral ven puk a ni. Hei kan hnung lam khi laiah khian khaw hmun hlui a awm a, helai hi dai a ni a, thlang lawkah khawn kawtchhuah ropui kha a awm a. Tichuan tlang chung atang hian lang chiang em em mai a ni. Ral an lo kal em tih te eng nge kan khawtlang dinhmun ral lakah kan him dawn em tiin ral ven puk ti hian an lo siam a. A technology chu a ropui lual lo na amaherawh chu nia then hi lo chhe ve palh hlauh mai a tihian an han char lei ban velin maw an han char khawm a ni a hei han en ula chhungte pawh engpawh ni se an himna tur silai laka an himna tur te pawh a ni ve a in ka ring a helai te pawh hei tihian eh an lo siam ve thlap mai a ni tihian a invenna tur ang chi te tin helai te pawh an kher kuah a lung lung kher kuak chhungah hian an tawm deuh ran thin ni awm tak a ni aw vangchhia pasal tha te kha fei nen silai nen te pawh nia then chu an lo tawm ve ran thin mai a pakhat kaw hnih a ni a eh tichuan helaiah hian. a kawt huk deuh hlek ta a umm a lung kawt lang hi an en tel aw a lung hi helai ami hi e helai ah hian kan lut lawk anga a chhung hi aw hei silai silai mu an inpek na an ti a ni hei helai kawt lang hi maw a piah ami te nen khan chuan helai hi lo kawt lang ve. A tichuan kaw thum kan tlawh tawh a helaiah hian kaw khat a la awm leh bawk a aw hei pawh hi hei ral ven puk la hmu ve lo tan hei vangtlang vangtlang te ka ni vangchhia eh khawdai mai a awm a ni a. A piah berah hian hei ti hian tlem in hei chu pawn lang leh deuh tawh a hei hi umm hei helai hi Mizo pipute nunah chuan tlang kan bawh deuh vek a a chhan chu ral laka kan him theih nan a ti a ni a helai atang hian a lang chiang em em mai a pawi ral te pawh a lo kal sela an invenna tur atana helai hi an hmunpui ve deuh chu a lo ni a ral ven puk hmuhnawm dangdai khawp mai kan pi pu te sul hnu a nihna hrim hrim a hi kei ka ngai hlu a ropui ka ti khawp mai a chhak lam rah leh lampang hi Burma kan tih kha a ni tawh a khi lampang khi awle helai kawng phei a hi. Len tlang an chhohna tiau panna kawng kha a ni a tichuan lai atang a lo chho a hi hei helaiah hian kan hmuh ang hian ral ven puk atang hian an lo duty thin a ni a lehlam an technology an technology sang lo kan tih rualin a dik viau mai a tihian lungkher kuak kha a ni mai a mahse awmze nei deuhin laiin pasal tha hmasa an awm thin an ti a ni hei ka pu te min hrilh hmangah hian laiin pasal tha hmasa duty a. Tihian duty phei a ni awmze nei deuh hian tihian silai atanga sir zawnga heti an va kap dawn a nih pawh a an kah rawn dawn nih pawhin pasal tha dang ten rawn kap pawh ni se anmahni va kah hlauhawm lo tur hian tihian an tih pawn dan te hi a style ang reng reuh riau mai a a danglam bik riau mai a a danglam khawp mai an thiam khawp mai tak takin umm an puk siam dan hi an siam mam pup lova chutih rual erawh chuan hei kan hmuh ang deuh hian hei awm dan chu a ni a tihian silaiin pasal tha hmasa in min lo kap pawh a piah mite pawh sawn anmahni inkah palhna lakah veng turin tiin an ti pawng a helam rawn kal ral ro kal lo veng tur pawh khan aw tikhan ka pu min tin ang sawn sawtiang sawn lehlam panga a piah duty ang chuan saw sawn tisawn a rawn ti leh thei chiah a inkah hlauhawm miah lovin ah an lo sir kah deuh thin a nih chu ber mai a chutiang chuan dinhmun a ni a lai hmun ka tlawh thei hi ka lawm hle mai. Hei ka pu te pahnih hian min rawn hruai a an fel tak zet zet a ni umm helai hmun hi pi pu su hnu pawimawh tak kan mizo pi pu te thlang tlak na hmasa a nih ngei kan ring a eh an su hnu leh an hmun hma te en hian a ropui danglam viau a ni aw helai bik a kha chu eh ral ven puk chu ni ta mai sela. Ral ven buk emaw ka lo tia thawk khat lai khan mahse ral ven puk zawk a lo ni a puk ang deuhin an lo siam avang te pawh a ni ang e. Awle helaiah hian hei ka pun hman hruai a eh ral ven puk chhuah sanin lai tuma nu lunglen tlang lampang kan pan ve thung dawn a ni. Eh chhak lamah hian kalkawng a awm a ngaw thelh nuam em em mai fai em em mai a lai tuma hi an sawi hmangah chuan tlangval hmel tha tak mai buang thang mai a ni a a khaw chung lamah hian ka pu hian min hrilh a a lak em em mai a ni a ti tlangval lak tak mai kha a lo ni a nula in ngaihzawn rawn nasa em em mai a. ah history ni mahsela an sawi hmangah chuan khawlu lamah khian lai tuma nula mutpuina hmun te pawh a la awm ni awm tak a ni a chu erawh chu kan tlawh hman dawn ta lo a ni program kan tan tep tawh si a engpawh ni se lai tuma nu lunglen tlang erawh chu hei ka pu te pahnih nen hian kan va thlir ho leh phawt dawn ang e. Awle lai tuma nu lunglen tlang lam panin hei kan kal zel a ka pu pu tluanga lukhum parh khum a hmasa zawk khuan chanchin min an hrilh a thawnthu a chhiar vel te lai tuma hi tlangval lak tak mai hmeltha tak mai a ni a a tawi zawngin kan sawi ange tichuan an lal fapa hian a itsik em em mai a a hmeltha bawk si a hmeichhia hi viau ni tur a ni tichuan. Hmeichhe mutpui tamah an in el ta niin a sawi a thawnthuah chuan tichuan eh khai lai tumah hian hmeichhia mutpui hnem em mai infiah tak tak tih ang u an tiang ko a lal hma an zawt a kan khua hmeichhe puitling awm chin zawng zawng hi chu ka mutpui tawh a ni tiin thawnthuah chuan a inziah dan a ni a a vangtlang kan tih ziah. Vangchhia lampang ten an haw lo tur a ngai ila thawnthu mai a ni a tichuan ih lai tuma ang ko kak mim fang ang hi fangra aw fangra hi an infiang u an ti ta fangra an thah ngawt kha tikin an hre lo a fangra hi hmeichhe ho an fehna kalkawngah khan eh a mutpui tawh emah lo thlak zel turin a ti a an ti a tichuan le Laituma tlangval Laituma chuan lo thlak ta zat zat mai mutpui kha lo an fen haw a Lalnu emah pawh a lo bang ta bik hauh lo mai a chu chang a ni lova Lalkhawnbawl te nupui te emah pawh a la bang chuang bik lova e tiang chuan a dik dawn lo tiin thiam takin lai tuma hi tha ngai a ni an ti a tichuan sangha tlang vuak an rawt a lai tuma tui thiam a awm alawm mawle tiin a rawn li luh a rawn chhuah veleh lung a lo den hlum tur an ti ta a tichuan sangha tlang vuak te an nei a. Tah chuan lai tuma chuan li luih tir ta ngei a, lungin an an lo deng hlum ta niin thawnthu ah chuan a ziak a. Chutah chuan lai tuma nu hi lung leng em em mai a, helai tuna kan awmna bul hnai lawkah hian a nu chu lung leng chuan lai tuma an den hlumna lampang hawi chuan a lung leng chu nitin mai hian a thlir thin an ti a ni. Ngaihthlak a nuam viau mai. Ka thawnthu hriat ngai lo ania ah a hlu viau in kan hria a tichuan a theih chuan lai tuma an den hlumna li awmna lai vel te pawh kan la rawn tar lang kan la rawn focus tur a ngai ang aw umm tunah hian helai hi lai tuma nu lunglen tlang chu ni ta a ni helai tang hian eh lai tuma nu lunglen tlang tah hian a fapa an den an den hlumna a lui lampang thlirin lungleng takin a thu thin a ni government serchhip college ten N S S ten lai hian lai tuma nu lunglen tlangah hian waiting shed an lo sa a an fakawm hle mai. Tichuan khawi lai bawr vel nge ka pu le? Khulai khuan tiau lui a lang a, a lang chiang chiah lo lai bawr khulai bawr velah khuan an rusum thlakna chu a ni a, lai khulai khu hemi hawi hian lai tum a nui lungleng takin umm lai tum a ngaiin thlir reng thin an ti a ni khawngaihthlak khawp mai nitin a kal thin an ti a nih chu tichuan khulai khuan tiau lui a luang a tiau lui luang chhak chhak lampang zawng zawng hi chu Burma khua a ni tawh a ka pu an khaw hming te khi sawi thei hlawm em? Sawi thei e hei hi Daihkhel an ta maw? Daihkhel aw Daihkhel a nia. A chhak a A chhak leh khi lai khawte reuh te lo lang a khi Hmawngkawn chuan hetah hian khawpui chhip a awm bawk a hetah hian a lang lo deuh sawtah sawn satawm satawm e satawm satawm tlang dung kan tih kha ni thei ang khi lai khi e khi khi satawm tlang dung hetlai pawng det det hnuai chiah khian tuibual e tuibual e khaih a. Aw an inkahna Burma sipai inkahna kha a ni ta a. A hmuh theih lem lo a mahse til a lang rin reng hei khi hmun tha. Aw a view a tha hle mai a helai hi. Chu leh he tilai khua hi khaw lang thei dit det hi maw sa ek hei hi Sur bung chhing chang. E a nih chu. Helai hian kan Mizo hnah tlak te an awm em le? Aw heng khi chu Mizo deuh vek an ni. E Mizo tawng hmang aw Hualngo Hualngo ram kan tih kha a ni a. Chu leh khimi tlangpui bung seipui khi maw. Lunglen thlak hle mai a tiau in min dai dang ta si a. Kan Mizo unau tam tak te pawh a ni e. Tiau in min dai dang miau tawh vangin Burma ram an beh ngai ta si a. Engpawh ni sela kan unauna te chat lo tur ah ngai ila raltlan thenkhat te vangin kan in unauna an che lek lek thin a amah chu mi fel tam tak an awm ve tho a ni tih hi a chiang hle mai lai ka hmu thei ka lawm hle mai a satawm tlang dung te pawh ka vawi khat hmuhna a ni a eh ka lo hriat ve fo thin a lo nih miau avangin lunglen thlak ka ti tak zet zet a ni awle khati zawng kha engpawh ni sela helai vangchhia ka kal a mizo pipu te sul hnu thil chi hrang hrang ka fan theih chu ni mai sela channel min thir sak tute zawng zawng chungah lawmthu ka sawi a a bik takin ka pu min ka pu te pahnih min hruaitu te hnenah hian lawmthu ka sawi tak zet zet bawk a ni.